nu pakhat chu a hlimril ru hle maya a chan po a chung te in le lo aro chun don wang ani a lo chen thin tona ani awangin chu hmuna chuan omle po chu a ngak hle maya ma se anu le apa te thuruk rap thlak tak mai chu a mu chuak tatlat mai ana I chuan a thil hmuh chu mak ati in a oi theilo an in hluya in chunga chuan thil oi omlo tak a mu chuak ta nol mai engtin nge a chung te khan alaka an thup theile ana ichu fanumal ni in anu le apa te bula aseliana anu le apa te hi sa khwana larun tak an ni awangin pon lamin an ti boi theilo na tur hmun kil khor taka om chu an thlang jok ani khovel ti boi theilo na tura in le lo nei chu ana inu le pa tan chuan du thu samber ani ana itan ero a kho har thlakin amal ngoi ngoi ani ber mai a thian nei ve chhun te chu an huana an ran vul le ran nong te chu an ni maya ti chuan ana ichu alo thanglen ve zela khovel hmun sang sang te chu fan chhuah achak theile thina chuti rwal chuan anu le apaten an rem ti pui lo ti po a hrichang hle ani kumsom pariat alo tlin meu chuan khopui lama cheng turin anu le apate chu a chho santa a mel shia tam tak po nein a zalen hle maya ama iro chu sa khwana larun tak anu le apate chu an lom lo hle maya a thei angaranga hova turin an shil nge a ma se adu lo chunga shwai ho iro chu an tum chong lawa hunrei tak chung anin bengai to lo ani kumthum alo liam le meu chuan ana I chuan a chung te chu angai to a chanchin engma an ron shil ngai bok si lo chu ni khatal chu watlo adu ta a akal tor tho ero chu a chung te chu a shil lok lem lawa ana I chu anu le apa chen in kota chuan ading renga be sei tur a shelo hle mai kum enge mozat an in biak to lo awang khan achunga an lom a ring lo hle maya chuta apa chuan kongkhar chu aron honga arin ange in eng thil vak ma soilovin lut turin apa chuan a shil satli ave maya ana I chuan aril ru chung ril tak chuan anu le apa ti mangai na don chu achak ve em maya ma se chu abe se ril ruk ero chu a mudon lo ti ai chetlat mai ani anu chuan thingpui alo luma aron keng pheya mel thim takin ana I chu amel runa an pathum chuan thutna pindana nuam lo ti mel deuh chuan an thu ren rona apa chuan eng emo zo na zot pa reng boka anu ero chuan chung zo na te chu chul lo ti mel dewin ana ipa chu alo mel run renga chuta le in chunga tangin bang chumri aron ri tot mai ana I chuan makti mel dewin abula thu anu le apa te chu enge ni a ti in zot wata apa chuan thelei mai ani ti in a shila ma se bang chumri chu aring tial boxi ana ipa chu a thau wata enchiang turin leilon indo chawa chuan alon chawa apil bo ngal ta dei maya reilauti ribeng cheng po atopa apa po aron chuk vele mai boka chuti lai chuan ana I chuan apa lo chuk chu lo ngai ven watin apa chu thlan fim hian abwal vel veka ama ain achemak sakle zwal ani alo rei ve to hle mai mo tuna chuan ikala hun le to e ti pa chuan afanu ana I chu kongkhara hun sakngala ana ipo chu achuak ve ta ngalta ani anu le apate chu abe sei angreng an lo ni lo a in chiril ro hle maya biak po chu adu to lo hiala ma se kar ni hnu vela chuan lekha adong ta tlat mai chu lekha a chuan anu le apa thi thu lo in ziaka an in le lo te po aro chun tur an du thu lo in ziak tel reng maya maktak main ana ichu alungai lawa a hlimbok heklo ama ero chu anau panlaya atol chaina ber an in le abula huan te chu ama ta liao ani to don wang ero chuan a phoru viau thunga ti chuan in siam sok soka a chuak ta a awathlen chuan ama a akal ang tho khan thilvel reng te chu alo la dang lam lo ti a hmu theya akal san hnu mai khan andam lawanga an boral ta mai ni in aringa an invel chu en kwalin a fangkwal vela in chung leilona chuan a han lon chho chu chuta che chuan ani ama a bang chumri ri dot a hriat le tak ni rang takin ceiling lama an thil da na pindan chu a hong wata chu thom la chu a ri ring tual boka parda chu an kewa chuat po kan thei kongkhar chu an han pot waka apo hon thei mai lo awang chuan thir tiang chula in akar hong ta phok mai
alu chia chu achung chu alo thim muk maya ma se abul hnaya torchlight aban fu hlo mai an mit eng chia chu tu ti shat lo pa pakhat hian aron mel takur mai ana chu che tora a hlau em maya chu pa chuan ankal to mi beti chu an man ta mi aron ti ngal tong maya chutia aron biak ta ka chuan ana I chuan chu pa chu mong changin awabana kumsom hni vele ka upa ani ti le a thom nu hak vel atang chuan sa khwana khir tak khwa ami ani ti a hria theya ana I chuan helai mi hi ini lo ti ro local la engthil nge thleng min shil ro atita a chu pa chu David ani in he khwa atang hlavak lo kho pakhata cheng thin alo ni a he khwa a alo om ve na chan po me che pakhat wang chau ani a hmangai em a chunu po chuan adu ve hle boka ma se a me chelam chung te chuan an namda na pon lam mi nei an phalsi lo awangin arukin anin mudun fo thin ani hmangai em beti chu anga in mu tumin azong renga anin mur fo thina ma se an khwa ami tile beti chung te chuan an du lo hle maya remchang an ta chiam maya athingei donin a in shekman to ani chuti lai tak chuan ana ipa chuan an ina alo shoi lut wata wa nei thak takin khwa ami te chuan an ron hmuman talo ani apa in athu ruk nu lok chuan afanu ana I chu alo thleng vele che bokha lo ni a ho tura apa in akaltir nu lok khan David apo abi rukna atanga kau chhuakin an kholama ho vele ta a hun alo kal zela David achu beti mulavin a omrei theilo aruk theiang berin mutur chuan aron kal le a ma se vandwai thak takin mutu an lo om le a an ron le ta chiam maya ana ipa ina bok chuan atlan lut le tarok rok maya chu thil chuan ana inu le pa ti chu a chhong lu toka David abi ruk nu rei vak lawa chuan an pahni in lung phu cholin an boral zui don ta ani David a chuan an thi ti shilavin ana ipa chu angai chang renga ma se reife a nga nu po in engma a she thei si lo chhuah atum la in pon lama tanga kal tlat ni in asak tlat boxi a chulaya chuan ni thum zet alo tang to hi alo ni a ana I chunga le apa chunga chuan alom em maya ma se thilngen du pakhat ania chu adu tak beti hne na vakal saka a omna hmun shil turin angen ta a ti chuan ana I chuan angen ang chuan beti chu darkar chan bevel hnuwa aron shwai thlen sakta a an pahni chuan in ngai ti hria takin anin kwa ta vonga chu chau ni lavin beti nu le patiril ru min tumin ana I chuan a thei to pa chhuah zela anin hmangai na mak tak chu thil thalo zoka a thlen lo nan remti puimai turin awangin saka atopa chuan beti nu le pate po in rem an lo ti pui theita ani ana I chu thlamwang takin om theita a apa tarve to tak chunga aril rupot dan chu athlak ta maka khamini po khan an ngai lo wang alo ni reng lo ti a hriat phata chatakin anin le lo aro chun chu a enkol chun zomzel ta ani